DUHTAK VASTY bung sarina Ziaktu Kimkimi Chawhte Kumun rol ko la huna wangin ka thau thwaya sarte ti ala ron kal lo wangani ka beise lo takin tuthlung mo ya chu ron kala min lo nui var mai a mai duk chur mai chu ni zana a chan min shil to bok nen mak ka tilem lawa ma se ka khungai tlata ni chu a mel pui soi lo zet wangte po so ni ma na le class ka lak lai te po chuan amu hil mi alawa ni zana mut that deuh wangte po ni ve mai thei bui pui chuan a omna chu nuama ti hle thu min ron shila ro pui nen po anin kom ve thin thu ron soi buk timothy po ka ngai vak to lo nui war changa ron ti le chuan ka nui ve haka nileng chuan class lak nen ka chaw ve ang reng hle a ka naw paila rit bok si a ka chuan po muang takhi ni ringot school kan ban chuan ka honga la stepa ka kalmek lain tuthlung mo ye chuan min ron chil deuh chota miss tinge naw pai chungte ai local helai stepa te hian lumpal ta la engtin nge ni ang atinwa no a step kan kal chung jong chuan min chel renga min hau pa char buk tiang te chu in lama ompui thama ni to lum ati le chuan ka om dai ten min ngai lu tu ka nga sin ka ti a anir nong mai miss ka thlang che o ati chuan ka lu thin nar pa hian motore mo bike ka po ka chuang do ri lo ke a ho ka du ka ti chuan motore mo bike in ka thlang che ka ti mi a ron ti let le chuan ka dang lel mai ke in ka thlang che min ti le a nial man lek lo hian akal nul bok moilu lian na rawala ho chu nuina tura tam kher mai la tham ve deu ma sila ke akal ka du meaw wangin ha le chau ka sui lem lo miss ice cream e la ti chu tia anaw pang chia bok si ka lom reuh tak ani chutia moilu lian ne na kan kal nek lai chuan akne thei kha ka mu a mi pa pakhat ama aya hniama kal pui bok an hoi kwal val dana zon ne an ang ka ti ke en ring lai chuan thlang lam stepa chuan an chuk ta daya mai tuam pa ron chhuana thau khani in ka sia miss ti a moilu lian an min kau thom ka sha ta wang chuan akne thei te lam chu ka en zom to lo in kan thlen chuan moilu lian chu leng turin ka som ve nia la a zak ni ngei tur ani a mai sen deuh ap the lom le in chung ka lu rwala kanu bula thu chu ka en deuh renga mi pa pakhat pavalai deuh reu mel fai wang mai hi lo thu a chu tiang fashion a hnaya an thu dun chu mak ka ti tlat ani chu tuma dangla chuan lo ti sha ta kanu chuan kor fual ngong zaw ve lampang hi ha a chu ringot te chu ka lo eng hel hle kanu chuan ka thu soi enga ma ngai don lo ti ka sha ta wangin ka pin dan lam ka pana re ro ka du lo siam hluna pin dan chu in kala a chuak ti ka she thiam mai elizabeth hi siam hluna pin dan a lu a china wangin siam hluna hian akal dai zelani kanu te mu phareng chuan ka cherenga e rong ka bol pa buk ngai bel tur zonga mengwal tareng reng chu a mu po ka muna sa hle ni an phung chuan ka mita ti kham hli a ka pa chu ka phone ta top ka pa chuan alo ho mek thu in min changa ke po ka tho huai mai kanu chanchin engma ka suilowa alo ho don te empty ka zot mai chawani e rong ka bol mel line elizabeth ron ho a apor fap main ka sia buite ilo ho toilo hei ipama so mani hi kanu chuan hlim nui sang chung hian alo ti a ka vahan ei lo ngui tak elizabeth chuan ma so ma chu nui sang en chung hian kanu thian pa ka mu tua chuan ila mel thaber atya ni chu ka du ai hian boruwa khi an ngam ma ka ti ka pa lo ho ma in kanu thian pa ma so ma chu ho a ka lo ui tak ani min lo ngai to ni mo ka pa chuan ati a ka o ve tangot siam hluna lo ho chu angoi ngul maya ke tak nyal po min belo aruma lutin a in kal khung le mi a ril runa mel te po pu in ka sia tingei u hi ka pa ina ti chuan ka lu ka thing tangot tun lai kan chung ka boruak hi tlan bau san wang ka cha ka ni zana chuan nak tuk lama test ka nei pui tur question ka seta tuthlung mo yapon min ron kol le tu miss ka muthuna chau kol da ro o a ron ti le mau maya ki pon pui ka ti lem lo bok nen ka bizui ve tareng question ka set zo ma chuan moilu lian chu mu hil le tu a nari chu ka nui mai tui taka mu hil thei chuan min ti ha dam ve song the lom muli tuk vera chuan ka vadak deuh wanga
thli thodeu vuk te chuan engemaw ti zawng tak hian lunga ti leng riawin ka hria ruah sur tur in tham te chuan ka lung len zia hria ni awm tak hian a sur fan raya atla sing singa do ka chak tak zet zinga chuan ka thohma ang ringa kamu manga zo nun sanga ka lo mu pe ka lo mu le ei rong ka bola ka zai pa rat mai ka pa lo thau chuak chu thingpui du le du lo ka lo zot fata adu thu in min chang buk chana vo in chu Emmanuel anu pian chamania chu hlui kan vakil pui ve ang ma nia kal ka pe lawa boite ka shwa yang ka lo tia kanu lo thau chuak chuan ka pa bula thut pa hian ati a ka lo ner deuh sak nu ber pian chamlom na atel vek tum zel ani in ani lo shim ka thin rim na le lung oilo na te chu da tha in kanu chu thingpui ka siam saka ani chuan a lo en zok ringot chu ti fashana in du lo ani te chuan ti in kala le ngal da ya zeb lo chuan ka ti thei vak to lo ani bui pui ko la lo lu ta ka wang chuan ka pa te lambo ka ngai sak to lem lo Sunday mang turin ka lo ho don ati khania school ka kallama chuan ka pum chu nuam lo hle a na vut ni si lo hian ana deu ria ya lau thong ma chi ti taka ka wa han lau thong take o common role ko zo thleng pu ala re mai tak lawa chuan siam hluna ka kola in entir mai tha ka shat wang ani siam hluna chuan ko la chang theilo a boy nyang han ti do nila a boy ka ring bok si lo siam hluna ka kol be don ta ka chuan principal bula ka soita to pa ani chuan min che thiam takin a lo o dam thup taxi chuan kanin lam chu ka pana dar khat thleng ka nga chu ta ala re lo ani chuan tamdo ina ka kalma yang ti chu ka thutluk na ani ta ni driver bula chuan tlan chak lo turin ka shila min lo she thiam ve khop mai kan nu po arai me ka a indim lo ne na in social reng mai nang po indim hle ro fa pani pathum vel nei to phei chuan indim hi anga yania ati sap sapa an nau te tra bil thu le a u te ho fin zia te chu min shil lwa ma patrong du ta ka lo ni na la ya kanel ve ngal mai buk in ka thlen chuan kota kar dum hi alo dinga kala mu ngai lewani wang chuan mak ka ti deu in chung ka lu ral chuan a re ta ka kong ka en chan chuan chung lam kal na chu alo chia hi alo nia I pasalo lo boka tiang hun hi alom ka nga hlel em chu mi pa o ina ti chuan ni zana mi ma so ma thau khani in ka shibuk si a kanu te room lam chu muang chang in ka nai ta ria ya kanu hian eng thuruk nge mu ane yang le kanu tu soi ka sha phavel cha ti in tu emo hian min ron pot sun deu lo pa min ron pot sun tu ka han en chuan max wa abok kha lo nia tinge mun tina hian a le a thei zo ke a tu nge mui ni le min thla te kanu hian ka pa phat chana shat na ka nei min thla te ka ti a tong rin ka hlau buk nen a ri che in ka sia min chel tu chuan het le zwal hian min chel bet so mai bok si ka au chuak don lo ti a chan wang te po ni ma na le kan ngoi wang nuwa chuan thom dang lam tak sha tura ron om ta eng tin kanu nuam tirak ri chu ka thin lunga thleng phak hialin ka sia ka pa a phat san ti ka sha ni ringot ti chuan min del rit em a om ngai na pu min ti she lo don mai borak chu ka kham khop to lo nge ka thodeu hloi ya tinge he tiang hi thlen le pum na sa a ho ka ni a ka borak ton zong nen ka pum chu ana zwal hle in ka sia ka pum dom chung chuan ka thodeu hloi ya anat dan chu na takani ka pum na ka vel ngot lain max wa pa I ro chuan min thlir renga min pui tum me la pulo khungai takin damdoi ina min shwai ro anna lutuk kanau ti hi ka chan theilo ka ti chap chiawa chu pa I ro chu a che lo kanau ti hi thlasari ni ve to a thlariat atleng chep to nge ka be ka phone da chu theilo hian ka bana chu pa chuan ka phone phor lai mek chu lo la in khoma a the pheilok mai engei du khungai takin min pui ro ka ti a ka chaw tak zet to ka mishing pui nge ina hetia kan lai min thlir thei hi mak ti lo ro la ni lo ani min pui sham ro ka kanau te hi ka ti a ka kap bor ron hu chu thi sen nge nau tui ti sha tur tak ngel pon ka che son theilowa ka kun deu ngoi ani ber mai minute som panga vel chu tianga ko om nuwa chuan ka vai deu ro ya kanu te thoma re chan to bok
ka ril ru fim lai chan pui tu tur ka ko watani lo chuan ka naute ka chan theina chan sa sang ti po ka she vere nga ka na ni ka na tak zet ka onei zong zong chuan ka au ta waka ka onei ve chhun po chu a chaw raw tak zet tu pindan kong ka in hong thom le ka nu tong ri te damdoi ina shwaya nga yang an ti ri te thisen ani hi ti te abak chu kamang sha deuh ve ka ti theyang damdoi in kan thlen lai ka shilawa ka shat le masak ber chu nauti kha an chan man talawa ti thu chu ka shat le masak ber ani engdiang che ana nge min tor tir ti hi tu ma nan shilawang mati mechia ania ma se arwang kha inu te nan la tu buipui chuan chap chau hian a ron ti a nilo ti sapin han tho mai ka tuma siam hluna le buipui te chuan min ron nem mu le thwaya mate ti thei omri lo ha dam ro buipui chuan a ti a engtin nge ka ha dam theyang kanau te ka chana ni a engtin nge thin thi in ka mut theyang min kalti ro u khoya nge kanau te chu an phum ka ti a ka avek ni mai in ka sia mate buipui chuan chap chungin ron ti a ka mit tuye tlalawa ka nui hek lo ka omdan chumi ten ril ru buai an ti thin angkha ka in te khin ber siam luna le buipui te chuan min mut tir phe thi an tuma ka lo du bik si lo ka nau te mu nge ka tumna chuan ka na te chu min the ngil tir ni in ka sia mate nakina ka shwayang che mu phot ro ha dami ma mo ania ti tu buipui maya ben her sok pa hian engtin nge ka ha dam theyang ka nau te hun har sa le shi omkara ka pai le ka nun na ang hiala ka ngai ka chana sin engtin nge ka ha dam thei te lu lang ni min shil ro engtin nge ka ha dam theyang khovel enga ron mu ve na na thei top ka lo chwa pui ve na te ka nau te ka pum chunga mi kha ka du thu sam kol tu ni sin tu na ka du thu sam kol tu ka engkim ni to chuan min kal sana engtin nge ha dam turin min la ti thei ka ti tuar tuara siam luna chuan khuma min thut tira min mut tir te hi atuma ka du bik si lo doctor le nurse te chuan engdam doi moni hian min ron chiwa ka vai deuh ngal roi mai athil ton hian achong em ani hi nakina zia ve mayang pakhat hian ati a ka oshat ngai mi ani lo thil soyan nei ti shema ila engtak ngi an soi ka chiang thei chuang lo ka har le chuan khwa thim chul to a ka mit ka khap deuh fak fak mai ka pum ka handa pa alo the phiang to buk si nen ka lung chu chetak zet mate irila chamim buipui chuan a ron ti a abiang ka en chuan alo sen ve dewa in thiam lo na hlirin ka khat ka mel maya ka lo ti lang deuh nge buipui chuan nui suk pa hian nat chu ana ve reng ati a ama bok chuan taktakin ana lo ania in thiam lo mia su ka biang le lam kharon do ka latum zo ka ati le ngal bor pora anui mel phena ka nat na te na ati ve zia chu ka mu theya ka chan nu hi ka chan nu ani lawang ti ka hlau tak zet mate enge motal ero o ati chuan muang chang hian ka lu ka thinga engma ka ei chak lawani ka mita changa mitui ka bianga luang thamek chuan ka nat zia soifia kim kher lawani po in apoi love a 6000 tal chu soifia thau ka ringa ni ka mitui luang chu aron shu a ama po a in sum hlei thei lo chu ni ka mutna buldo kan tereu te chunga ka phone an da chu ari deuh rel rala ka thlek zeu phone screen a ro pui min ka mu chuan ka ching deuh suka kan nau te nen khan do thu sam tam tak kan nei dun ve sin mole ro pui kol chu boi pui na changa an in berei lem lo zan tir chawala ni na in dam doi na thwala ri kim cha lo ni tur ani mut chuakin min ron jem le tu a kamu hil ngal thwain ka sia ka har le nuwa chuan ka har chiang to hle ngai to na boron film chho ve tu a ani telin kana tel tel mai donin ka sia kanau te mel tak nial po kala mu ve lawani a lungloma wa han kim lo tak em zonun sang aron lang te hlula ama mai ni lovin emi i ron tel ve buk an nui sang mel chu karap lek lek zo ka ni mishinga po ka chiar thei ngai lo hetiang howi chu ramsa an ni hi sakei bak nei ko ham tak kumni chung ka ngak chi a are ngat ngat hle mai zonun sang a tong kam chu ka thiam lo tak zet kumni ti ina phun le sap zonun sang enge hetei ron ti don hu nga ro kha zong mel chenu nen khan boi puin thin rim zet chuan a ti a
mit ka ching deuh wang ke hi van doi na fatwam nge chu ka ni don hi doktorin ya ini na ne na in bil tokin nungro na zom taki thoka I zom si lo chuan I na zom tho khan a chan lawang che ini na khain me tok che ani ma se I na wang dal po hian inun mang tharo boipui na ti chuan emi I lo nui deuh hak zo nge na ngum kha ka hmulo a ron ti a mu bi kom chai si lo lalrem ruat ka tan chuan tangkai na engmai nei to lo I nei to lo hul hwal ani zo nun sang a chuan nui sang chung hian ati a engril ru nge put tur po ka she to lo ka chaw tak zet tu naw te min shin sak be sein kha chen ka kop chi a ma se ka tum lo dan de win thira thleng le ta si ka fa ni lo po ka fa anga pom karem ti a ma se he tu na chuan naw te ber om to lowa ka tan tangkai na I nei to lo midang ka fa pai tir tur ka zong to mayang nui sang chung hian ati a mel su mu tlak lo siam ka chak tak zet boipui in jong le tum lai chuan me che khongai thak emi chuan ati supa boipui che chwa tum chu kalo chel bet ve sham ani kongka aron in hong deuh raka siam hlun ali ka pa an lo ni zo nun sang ate chuan engma soi to lo hian min chwa san ta ta ya ka thohok thei hial ani kamut na pia dewa tuk ver in hong lam chu ka thlir renga kana ni kana tak zet engtin nge khatyang mishing ni tling lo lu tu kha ke hian ka lo mangai thei le boipui chuan siam hluna bula chuan a soi mala khap be sen po ni lo siam hluna tlan chuak ta chuan engi ati don ka shereng dang don po ni ila ka dan be rual ani to lo ka pa chuan ka sama dim te hian ron chula kanu omdan te kha soi chua ka chak tak zet ama ero chu fin fia na engma ka nei lo bok nen ka soi lo pha ve ta ni pa ka ti a ka insum hlei thei lo ka pa ngeng chung chuan ka chap chuak hoka ka cha chwa ta ka phei chuan ka cha ron chuak zwala ka chap rei khop mai ka pa in atoke nula an chap bui to ngai lo ati dam da pa karil ru hi anau lu tuk nge po ka shilo Timothia u siami chu ka chin te ka shil ve a ani pu in dam lama lo pan ve to nen akal ve thei to mai chu ka ring deu ka pa te an ho nu a boipui nen te tlong chuan kan oma boipui chu kanu lo kal ve lo wangin a vui ve nia ke ro in vuina tur reng ka shilo kanu hian ka pa chu swala zonga swal kala te ber ui ren hamangena bumani a engtin nge ke fanu hi min ron ngai to te lu lang ni boipui bula chuan ka soi ve sapa karil runa hi adam le the ni ngai chuan le kanu hi ka ngai dam the ni ngai chuan ka mak via wang boipui chuan Timothy azu phone video callin anin call zui zat Timothy chuan kum to pa po an ron ho thei lo tur thu ron soya boipui tum ko ngal vau chu om ka lo ti pui tak zet damdoi ina chuan kanom ration lo kan chwa rwalin kanau te an phum na lampanin siam hluna le boipui te chuan min shwaya kanor lui wanga ni pakhat thanmwal sir dewa than thar lam ve tak tereu te omna zon kan thlen chuan katliak deuh nop ni main ka sia kanau te chu a mel po ka mu ve ma hawin than khur thuk taka an zala na hi ka van dikher em than chunga ka mit tui far thlafap fap chuan kanau te ne na thleng phato si lo piang non le don da ila he kanun hian min na thlang fan ani po in ke chuan he kanun hi ka thlang non to hau lawang le kanau te minga tan chuan vasti ti ka phwa a karil ru alo lang ma saber ani wanga phwa ka ni han phwa chan tur chan thatak soi tur ka nei lo DUHTAK VASTY inu hian he khuvela hian ka veng him zo ta si lo chi a khuvel dot li a ka fanui la ni du ani chuan ka veng him to nge yang che DUHTAK VASTY inu hian hun har sa le shom tam tak ka tor tir che ti ka sia min ngai dam sham ro o ka fanu vasti he khuvela hian mal le khu har reng om turin min liam sana na ka van ti tak em ka fanu vasti inu hian ka shat jeng na bo ni lo chuan ka thei ngil ngai lo wang che van rama shiomom to lo na mun nge ya chang khan min lo thlir chin ro o DUHTAK VASTY inu mangang orol chuan i na thleng pha kem ka fanu vasti ka dua don ti rul chanin hun lo taka min kal sana lo ngai ta si nu tan chuan tur thiama van har ti lul em siam hluna chuan min ron ko a boipui chabri te chu shema ila niam tu zok ka ni thei hau si lo
ka du lo chung min ho puya ka chong le tu lo shim shim bui pui chu ka bula deuh chota ka lom tak zet keima ma chon rual ani si lo in kan thlen chuan khamini a thil thleng nen lam chiang takin mithla aron langa ka ching deuh sok mai kanu chuan biak tu soi lo en po min en lawa enga tan ma ngai lo hi tum mai la ka thei bik si lo afanu hian afa achana ani pon atunu achan ve buk a mela son min leinat na emo min khongai na engma ka mulo boipui le siam hluna bok chuan ka ruma min shwaya inbwal ka chak to ema wang chuan ka inbwal fai ta thwaya tlem chuan ka har ve ta deu ka sam hu hlap mai chu boipui min chiam ro sak thlapa a na chol san reng chi ani bik lawa min ngai to awangin hei chena chama ka lom dan hi soifia thiami la ka ti tak set chuei chu chak lo hle ma ila boipui om ve bok nen ka ei ve thawa ei tami ro har ang reng hle kan chuei khamra le in leng kan nei mel ka mu chuan ka thin rim lutuk wangin ka tha ti hi khur thei hial zunia kanu bial pa ti to mai ila ma so ma kha lo nia ka pa chuan engma she ve hek lo le thadeu hian a lo bia a kanu ai ma ma chuan anin mel sha tha emoti mai tur ani buitei la chuan ingi a shat ni a phi ve se ka ma so ma bula dan chu ka du lo azwam tok lekin a ka ti mai ka kha ka ni vai chuan ka chai kol ti na luk le ka ni don si Elizabeth I ruma lu da lekha vaziro siam thluna chuan a ron ti a buitei ro a che ei lo siam thluna thin rim na atong bo ang ti ro ka hlau tak zet ani siam thluna thawai chu thin phu dep depin ka lo thlira akuta sil le te te nu a tui chu va in deuh khol khola buitei pan hnai mai to tura ka ngai la in kong kala ma kal nu la a chuak zui dai buk boipui nen chuan ruma kanom san da ya boipui chuan tungta yang o ma se chumi ma in bible chharna hun ka nei photanga ati chuan hyalna ka nei mya lo dik tak chuan tuna hian ka be dong tak zet ani boipui chuan bible chharna le tungta na hun chu manga ka concentrate thei veu mai siam thluna chuak ta dai kha ka ngai to deu wangin ka vakola a pick up du lo nge a shelo jok ti po ka shelo ka ruma chuan kan tom deuh ngat ngata pon lambo rak so ka zo lo em ani Monday a chuan ka chhausan le to don che a usiam siami kha a lo kal lo bok nen a ai kha kal liang che ama po ka shil to kha ina ma ni chawai chuan ngai toina thil chhalo lo te kha ilo ngai to ang ti ka hlau boipui chuan ati a buk ngat pa hian ni e ina ma ni chawa kom chuan depression ka nei thwayang ka lo ti ve buk ma ni hi chu kan van in che chiang take o ka ti zandar som pani vela siam hluna chu ron ho ta chawa chumdang angkhan games khel ngo tangai to lo tuna chuan len te po leng chuak ve to a ma se a games khel lai ai khan ril ru ha me la puna sa jok hialin ka shia siam hluna chu ka ru ma ron luta zorim nam tla ta ka sha ta wang chuan ka hnim deuh that that zui ne lo ka ti a buk ngat pa hian naw pangte ka in tam lo ti in min mil kyawa ka u mit mengaril ru ha na lo lang chu ka she thiam lo lek lek do na lo muli naw pangte I u hi ka chawani ti pa chuan khummong lama amu a chal chu a kota domin a ching deuh wangwang tinge mishing te hi kan swal em mai le tinge mishing te hian that der te hi kan chin le inga tinge engwange mishing te hi ka hwa siam hluna chuan ati a tho hok mai inge iril ru ha chan ber chu ka ti a min chan tum mela putlo em awang chuan ka zot zom ta bik lo mishing chen khate hi chu an nel oma ma se rule tur nei aya hlo om an ni le thin box si ti in a tho de wai boipui mu en chung chuan mut du lutuk mai soi har zeu zeu ro amu hlum da yange ati zom zat a chuak zui nul nul chu ka thlir zui de uwong wong boipui chu amu tui hle ti sha tak hian a thore deuh sak saka amu hil mel ti hi mi patam tak luan liam na tham muli kadai ri chu la chuakin ka hun ton te chu akim chang hian ka ziak le mal mala engkim hi pathian ro ta ni ngai chuan vui tur ka ni lo ka pom thiam jok tur ani zonun sanga wangin ka mit tui far khat po atla to lawanga ani ngai to in ka hun ka khoral to ngai lawang mipa azonga mi pa ne ber ka ton na hian nakina zirlai thatak min zir tir ka ring tla tani kanaute chanchin chu zia tur ka shelawa
achung tlanga DUHTAK VASTY ti ka zia chu ka thlir non sek mai. DUHTAK VASTY heti zozai hmeichhia nga inu ni turin min ron thlanga katan chuan chu tlu ka thulawm chu lo hialang ma se pian non le na te hi a omani ngai chuan ke chu min thlang to su o ka veng him thei si lo chi a ama ero chu min la thlang fan ani ngai chuan ke hian ka ti thlengarakin ka veng him to ang che ti ka tia mang che ka fanu VASTY he khovele ilo pian chhuah ni a bok hian he khovel nun rong le du amna khat hian I chen ve an rem ti lova van angel te hne na an tir liam le ta che ni hi ka fanu VASTY inu hian ka ngai lutuk che itel lo chuan ka ruak khwai mai hian ka sia a chhum ro tui pai lo ang mai chau ka ni ka fanu ka hmangai chi a ka hmangai reng bokang che ka dairi chu khup thokin thok ka han da deuh wangwanga ka mi tui luang kara ka nui mil chu adera ni lo ka fanu kha pathian hian he lei nun rong ta ka om tur hian adu lo ani ma na mu turin ka insiama ka muta chuak thei mai lo nen ka in let deuh sek mai ka phone la chu ka khoi thape der si lo mu thil tuma mu taring ta chu ka mu hil ve thei sham boka zinga chuan ka har ma lu tuk lo Saturday ani wangin ka pa in office akal lawa boite le ka nu an chuaka siam hluna te nen kan pali chawin ka nom ka taksa la dam kim lo ma se ka ril ru ka kom ngut ngut lawin in chung vel chu ka ti fela boipuin min lo pui ve ta bok ka pa le siam hluna chuan kan in bulan ti 5 ve a vo in chu kan siam hluna pu atangkai ve khop mai tlailam dewa kan te har mai mai do nim ni ang boipuina ti chuan kan nya lem lova kan te har don thau boka in chung chu kan khoi chun zom du to ri lo ka chaw le lu tu kang ti ka hlo wang ani pakhat Monday chu ka kalpe lo khop mai thei se heta om dai hi ka du tadang ka dap mek boipuina ti chuan ka lo she thiam khopa te atanga mun danga lo om ngai lo ania a har sa ve khopang ama hi apui tling jok he ka tia in balzwa boipui nen chuan do restaurant lama kal tur chuan kan chhuaka scooty hi chu a khalna re to bok nen a thiam po hi thiam ama ero chu tun thleng hian rin har sa kalati a chuan ero ka chuang ve zia tho a khal tran tir lai po khan ka ring lo chung chung ka chuang ve zia a voi khat phei chu na lutuk lawin min tluk pui nge nge do restaurant kan thlen chuan boipuin ei tura cha ngal zata ei pe vak lo ma ila ei ero ka tum tho ka kalsan huna che shom ti lutuk lola school ai thok zom don lo ani chuan du le ka bula te pui ron om ve zwa yanga boipuina ti chuan thadon jau hian ka sia a ma se ka pa ka ngai to ero chuan ka hnwal le ngal roi roi ke ko om lo chuan atana shom lutuk donin ka sia ni ti mel chunga thil kan ei lain emi le zo nun sanga nu an ron lut ve hlola ka mulo der don cheta emi jok chuan remruat iwa thachak ve aron ti ta ka chuan mu lo der thei pho ni to lo zo nun sanga nu jok chuan biak chu soi lo le lam hi hoi deuh ngar ngara kanu nen hian an zia hi wa ni nang take o ka tor pui lu tuk che zo pui a pui na twar ti mai ania a fa ni lo chung po in atili a emi le chu po chwa sak vek ka cha ka ni boipui tho tum chu ka lo dang bet ve ngar ngara ke ain a thin rim jok le in ka sia emi I chan ka tum lain ama zo nun sanga ber chu aron pen lut ta thau mai min mu chuan mil danglama pulem lova ni engwangin nge mil danglam chu aput te lu lang ni a mel hian min bum non le to ngai lowang emi te pathumin min tin hwalta ka chuan midang te mit fuk na ber chu kan ni lo theilova kalvat vat se ka ti tak zet kan nu puite nemo kan pasal ten fa an nei theilo chuan fa hi lak she reng lo tur mi nun in fiam na man sak ai chuan boipui chuan a ron ti a kameng deuh kok enge thil soi kha zia emi ke en chuan ameng boi naka zo nun sanga nu ero chuan min chuk bi run chung hian ma ni pasala pa te po thlem thludu atile sapa kan thom churing lem lo ma se angai thathlak veu lo ani zo nun sanga nu thu soi zia chu ka sha chak em awangin kan nui hul deuh haka a pasal hur her zia mu fia huna hian engtin tak omang mo mi palerin chatwan an dai lawan ti thin hi atakin ka mu ve ta a ka ngai zo nun sanga pa hi au pa ve to viau na a nula twai ti rala thlem thlo zak thei ania akum upat angin en lo tha viau mai
zo nun sanga chuan anu te chu hrai sona emi email dik lo reu kha boi pui tu soi wang kha emoni don le ka ti a kala zo chiang khopang thil kan ei zuwa chuan ho mai kan tum to a vasti thana kal zoi ka du deuh nen leng rei man bo kan ni tu lo boi pui omlai ka kal lo chuan nakina shi om ka ti don bok si a ka chani omla hian atam thei ang ber kal ka du ni pangpar le thlan chung khu na tur ka leya ka fanuta na ka ti thei tok be tham lu tuk hian ka thinlung na hi ati zwal hle in ka sia he ba ka na hi ka twar li ani chuan ka dam khu chwa po ka ring to lo vasti thlan kan thlen chuan tumlok em po ni lo hian bianga mitui ron luang thale papa ka fanu hi ka ngai em ani thana chuan kanom rei ang reng hle a kan ho meu chuan khwa thim ti ti tu karal chuan ni lo chho ve mai do na mi boi pui chuan an ti le thina kalu ka thing deuh nar kanu om dan vel ka shil sa to thau chu ka han shil non le a min she thiam viau pu in ka sia zanin chu ka lo riak to lo mayang ati awangin min thla thlen rwali na ho nga la chel du viau mai la ka in thla sung deuh to ni dam doi ina ka om chung zong le ka chwa thleng pon min bai puya a chung te tan tun ni ni hi chu mang ve che ka du puya ni a chul le ke ma jok po ka phei mayang in chung ka lu chuan a lo re chapa ka pa tak ngial po mu tur om lo I om dan hi amak ka ti e mai tiri ka shat na lama chuan muang changin ka pheya ka pa o nge ani wang ani ingtin wak nge ka om zelo zeta nui chungin ka nu chuan ati a an in hnyal bap bap mai shelo tura min ngai su ke en liam theilo china thlen huna chuan I chan tur ngai to ro dere pui chwa pui don lawanya ka pa bokani a o chu a ngai no be lo hle Iwa han zak theilo in chung bung ra te hi ka leve kan ni hi kanu chuan ti in ka pa chu anui hul deuh haka tu poisa in nge le ati a kanu chuan a chang mai lo kanu le pa in hnyal thom chuan min ti ha dam lo em awangin ka kalsun dadaya na hi ka van ti kher em khuma zoi ngia in kamu a thil ka ei to thawa wangin cho ka ei pe ka ring to lo bok nen mu thil tumin kamu ve ta ni ka phone message to na lo ri a Timothy u siam siami lo ni remruat tun tha cha chui lo kal le the sha mangem thathara chang hi chuan ka man ve to do na he kadam viau to mai aron ti a ril roti ha dam ka du ve nen o ka po ta ni muthil tuma mu tareng chu kar lawa ka lo mu hil thwaya ka har le chuan zandar som lo ri thuak to a ka wa han mu rei em ve mu le ka chung te thom chu re da ka an mu hlom to po ni mai thei ko ta chuan ka te mai maya thli phim tu heu in min han chem chu kadam song in ka sia khware la hian lung oi vek bik lo mai la lung oi na tur tam tak om ve thawa a in buk tok viau in ka sia boi puin min lo ko la ka chin te chu ka shil ve thuak zonun sanga te bulai thil sui om ja kha ka shilo a tu zo ken mo fa nei thei lo chu ka ti chuan a ron nui ta haka ka rin thu ka soi ve mai ani kha ma se emi mel ke en kha chuan adika ni mel a mela dang sot mai alum ama emo zonun sanga hian fa an nei thei lo wanyang a ron ti chuan ngai to na kal thui kher mai zonun sanga hi ani mai lawang mo mani fa po ni lo ul sam taka pom thei te kha ka ti chuan ni mai thei bok ma se ka shat lo lai chu an nu pa fa an nei thei lo ani po in khati zong khera ma le lo khan fa an adop thei reng sia a ron ti a ka ngai dan cha pu ani boi pui nen chuan kanin bere lem lova kan da nuwa chuan in chung lama kaluta karila cham dewa wangin cho ka eya rin ai tak chuan ka ei tui phian mai siam hluna lo ho chuan phok ang reng deuh hian min lo en he ho a angai na shelo zetin ke in ka lo en thung ni chin khan ko tai omi mukatia ka ron lu don khan ati mai chu ka nui ringot nui su tak takania I kor hak ang che hak ka mu ati le a mela do soi mela lang lo bok nen tu emo mu swala ni chu ka ringa izu in wanga ni kha ka ti chuan a han ner na se khopa ka nui tet mai siam hluna ruma phei nuwa chuan ka ruma ka kal ve nga la ka puar lu tuk chu ka pum ka zut mai ro pui kol ka don ta ka wang chuan ka pick up thwaya ka ngai reu viau urem ruat I tha em aron ti a tra chwa mel kher mai le ngal o ka ti deuh sapa
Ropui ka biak phei chuan ka tra chuak zualin ka hria. Ropui thil ka zo tang che o ka ti a ani chuan enge ni minzot la alo ti ve mai dik tak chuan ka hlau thong ve deuh tho bok nen ka zot mai ngam lo. Urem ruat enge a ati le ta ka chuan thodeuh hakin zonun sanga hian fa anei theilo ti ro ka ti ta a Ropui chu angoi dak. Ropui minshil ro Robert apo in fa anei theilo ti shat kha zonun sanga po hi shani ti ro ka ti li a Ropui thochwa kham ham ri chu ka hre chiang hle. Adikalom urem ruat aron ti ta a ka ngil dup thei ka rin lok ma se ka rin ngam si lo kha lo dik tak tak ka vahan mol te lul em. Zonun sangan a fa ani lo ti shereng chung po a alo pom mai te khamak ti lo rual ani lo wa ma se tuna hi chuan ka hre thiam ve ta a ka ngai. Pu hian me chedang laka zonun sanga ang rual hi fa ne a chu zonun sanga hian a hre nge chu pa ai chuan fa nei masak nge ya du a ma se emi nen khan fa an nei thei bok si lo a hnuwa anin entir zonun sanga hian chi a thla thei lo ti an hria a chu zonun sanga nu thlengin an hre zonun sanga pa i ro chuan a hre lova an ti lai ka shat fu wang chawanya ka hria ti hi hre ta se chuan khati lai khan min that du nge yang zonun sanga ti ro man dan ka chuan zonun sanga pa nen hian che swal tir ngei chawan tuma chu zonun sanga nu pu ina pum pui thlap ro lwa tu tur fa pa hren cha kha ni mai an thil tum chu ma se ti khan nang chuan nawi lo pa ya zonun sanga hlim em lain emi le zonun sanga nu ero kha chuan an pom ve zan lo a chan chu an ti sen engma tel ve lo ro lwa tir kha chu an du lo ani rin ke ti le Robert te hian fa adu pan tuma rin ke ti hian mangai hle lo se chuan a chwa san dai tu ang rin ke ti bikin amil lo chan che kha chu a thik wang che nya urem ruat atira khan engkim shil che ka tuma ma se ka hlau thong em ani zonun sanga kha i mangai hle ni aka shat wanga nya min ngai dam do na nya ati chuan ka bianga mit tui luang shu khul deuh thuak pa hian ngai dam min dil chan tur om hlei nem chuti khop chuan ani mo ka chunga thil thleng turan lo du chhiata kum hni chung te meu min lo bum an la she ve via wang ka ti a ka thin rim tak zet ani Ropui nen kanin biak zwa chuan ka inbual le phota ka inbual zuwa ka mule ta dai Sunday a chuan ka parwalin ka inkhom ve a ka pa bula hian a the sham chuan om tam ka du nakina thu dik te hi ala she ve nga a twar veu po ka ring nem dan vak ka she don si lo Monday tu karon in her chwa chuan ka pa bula skula ka thole tur tho ka soya ka din mun min sha thiam pui ve nge ni min hnial na nei lo kalom lutuk chu kwa chung ta ka ni ka du ni ka parwal bokin skula chuan ka kal le a ka fanu vasti ne na kan sul nu nei ve chun kha ni awangin lungte po a che ve rum alom le tun tha che ka kal don bok nen zirai te la ka in lak strict vel vak chu ka tum lawa ka mi zia nen po in rem lutuk lo min nel man tok lekin siamila ke po in an nel thei tur om ka tum bok soi mai thei lo thutlung mo ya po mutlu ka lo la sim lawa min mu chuan min en deuh vong nge boipui zin le tur chu thla du veu mai la ka thla le man ta si lawa ka in thiam lo ve deuh chuan poisa ka va thon ringota ani la chuan alo la du bi khek lo le ka thon ang chu aron thon let le ta veka ka chan nu mi zia ka sha chan ema wangin ka thon non bai du ta lo Miss nau te lo nei to a mi pange me chia chu zo na mai chu zo na satlia ni hau lo ka thin lung te na vong tu zo na ni tlat chan har sa ka ti ema wang chuan ka chang mai lova ka bulama lo mi lo ding chuan alo chang ta hlau zo ka lom zia chu I thatu em ni ivan ron kal le ma ve ma lo mi na ti chuan ka that to thu in ka chang ve maya a buk ve ngat kha principal chen chuan ka chan chen chu an lo she ve hi alo nya tur pui na thu te ral na sum ti ang reng ka wahan phu lo ta ke o Niliang chuan ngai twa na kom na salutuk lawin ka hun ka manga ka lom zok ka ti lo thei lo ka tlei rol chwa tera changin swang twa na kom mel hi nuam ka ti a ka swang twa na chu atak tak emoti chang la ka nga kha swang twa na khan ka nei thei lo thil tam tak ka nei theya chu swang twa na ka soi nge ya chuan ka du thu sam tam tak atak rama thleng thei lo tur ka thlen tir boka kha swang twa na kha ka hlim pui ber thin tuna po hian ma nia cheu hi chuan swang twa na rama chen veu hi nuam kala ti a
kala hlimpuin kala khiekpui ve var tho ka hodo na chuan ke in ka hu a ka hnung lama min zui thom ka sha ta wang chuan ka le hoi thuaya thuthlung moya lo nia min lo nui var mai ka mu ti a sha dual chuan a ron tan pheya ka bul chu lo thleng har lo mis ka lo thlang che ati a azak thei lo ti thei po hi ni lo rol thar tuai tir azak lo thei rol kan ti kha ron ma chon ve me ka ngai na thiam na ka nei ve deuh bawk ani ba ka ama a mel shim hian poya soi lo ve bawk ne na chi zia azak thei lo e han ti ril ruk ve chang te chu nei ma ila a huat thei tak lo thuthlung moi nen chuan kan ho dun rak a chu ti lain akne thei kha ka hmule hlula akne thai ka hmu ral chuan max wa tlat khamit thla ina chui zui ngal zata khapa ka hmule ta ila ka that du hialin ka ring ama wang khan ka nau te ka chan angria ka ni ka ngai ni akne tha in min ron hmu ral chuan chumdang anglo takin min be mia lowa min mel shat umang poina umlo amak ka ti ema wang chuan ka thlek non le deuh chena ka bula thuthlung moya ti reng ka sha tu lo ka sha chwa meu chuan mak ti em hian min lo en deuh ngoi maya in siam tha thuain ka ma ba ka chuan ka pen zui ta ni chhun zom le tur